Aw Delhi zinna a hmawr bawkna video kan lo dah lawk ang e hei kan chhuak tawh dawn a hei hi kan thlenna ah guest house neitu pi te te in ah uber leh ola aia tlawm zawk min koh sak a uber ola ah khan chuanin uber cab vel kha chuan ah jali sawmnga tih vel kha kan chawi a hei chu zahnih sawmsarih airport ah min va dah thei dawn a nih chu. Blue smart tih kha an nia ah ka hre ngai miah lo va ah battery hmang a nih vang te pawh a ni maithei eh tlawm khawp mai ziah a tih chi khawp mai hei tiang kan phei anga chuan kan thlawk haw tawh dawn he Delhi lampang pawh ngaihawm dawn khawp mai. Kan dama kan kal leng a a ngai hianin kan thleng leh ang chu maw ang khan he kan tlan phei mek a ti hianin ah kan ko lo zawk kha a lo kal a ah kan ko zawk kha nen khan khatiang khanin ih midang ang kha an lo in kal cross vel palh a mahse pawi lem lo tur kan ngai a a man te in ang reng tho bawk a hei. Airport road phei vel kawng sir vel a nih fel fai tha khawp mai kawng te tha bawk si a hetiang tur hi a ni tiang hi chu tlan hi nuam hrim hrim dawn a motor ah oil hmang lo tan chuanin senso chu ah current charge kha ni mai a khan tlan ve tawp mai a tin boruak bawlhhlawh tih vel te an sawi uar bawk a khami lakah khanin. A him dawn a boruak bawlhhlawh ka pe chhuak dawn lo a ni tha khawp mai tichuan kan kal lam khan darkar thum vel kan thlawk thla a haw lamah hianin chutiang vel tho tur chuanin kan han inngai a ah pilot hi a khal thiam leh a shortcut hre deuh hlek te hi chu a inang dawn lem lo. Niin a hriat a ni. Kal thiam leh kawng chin chak hre deuh kang kha chu darkar hnih vel eka pawh an thlen thei a rinawm a. Chan chu kal khat pawh kha darkar khat tling lo ah thlawk thleng a. Kal khat leh Delhi inkar kha kha Aizawl leh kal khat inkar nen khan a inthlauhna kha a tam dawn lo va chuvang chuanin darkar hnih vel ah chuanin a thiam tan chuanin a khung thei tho kha a rinawm a ni. Haw man a to duh fer fer nge mai ticket lak lawk lem loh chuanin la lawk ho chuanin sang sarih ahh sang ruk sang sarih velin an lo la a keini chawp chilh deuh a lak kha chuanin sing singkhat sang thum velin kan han book kha ania kan pahnih kan nupa tan singhnih sang sarih leh tih kha ania ui awm duh khawp mai hmalam hun sawi lawk vak theih loh avang khanin lak lawk teh chiam kha a ngam awm bawk si lo a lo rem leh ta lo se loss duak mai dawn a 20 percent tih vel emaw bak chu ah hmuh let leh tur kha a awm dawn si lo va. Tian Christmas dawnah hianin mi an haw chho duh a Delhi atang te Calcutta atang ten Christmas hmang tur hunpui hmang tur haw chho duh an tam a rin avang hianin flight ho lah hianin a fare hi an ti to phian zel mai bawk a chawp chilh deuh hlek ho tan chuan kum thar lamah kum thar hman zawh ho kum thar tir lamah te an to chho leh zel khan an siam leh in a rinawm ngei a a kum thar tira Delhi leh Calcutta atanga chho tur tan chu tlawm viau ang a a chhuk tur tan to leh dawn in a rinawm bawk a chutiang chiah chu chuanin tunah hian Delhi lampang chhuk tur leh Calcutta lampang chhuk tur chu ih a tlawm leh viau thungin a rinawm a ni. Hunpui leh season a mil khanin ah ti hianin ticket hi fluctuate vak vak mai a ah sorkar atanga chutianga ramri kham bus ticket te train ticket tih vel te nen a inang lo va. Train ticket te chu a full chuan a full a ni mai a ah a chawp chilh avang te emaw khatiang khan leh lo advance avang te emaw khanin a tlawm in a to tih kha a awm ve chuang lo a thlawhna bikah hian chuan tiang hian a ni bik vak vak mai a hei hi eng nge a chhan ni kan hriat pui ve chiah lo kan hrethiam ve pha chiah lo a ni ka hriat tawh ah chuanin October ni 30 atanga October ni 30 a ka en ah Kalkat atanga Aizawl thlawk chho kha sanghnih zanga a nia kha kha la tlawm ber awm e dang chu lo check check tawh khawp ang tunah phei chuan e hring ai deuh vek tawh ang. Tihian terminal 2 lamah kan in drop ang a. Zin vei vana nuam ber chu by road hi nuam ka ti ram hmuh leh khaw hmuh vel te kan tlan tlak na in leh lo te an huan lo ram lang thei ang chi te heng te hi hmuh nawm duh viau a mahse hman deuh hlek chu a ngai ve ta a hmanhmawh lem loh kha chuan kal kha nuam ber a hmanhmawh te lah chuanin thlawhna hi a chak ber a ni mai a. A dawtah chuan rel a ni leh mai a rel hi hahdam em em bawk a station tlan tlang te angah chuanin ah muang ve leh thung a ni ding miah lovin tlan char char se chuanin a zia khawp ang. Delhi leh Agra inkar rail Gatiman express kha. Kem 188 kha a ni a Nizamuddin atanga Agra Cantonment station inkar kha kem 188 a nia chu chu darkar hnih chhungin an tlan chiah chiah ta a. Airport kan thleng a check in te kan han ti zo a chuanin ah kan han nghak a eng hunah hian kan chhuah tih dawn chu hriat chiah lo a ni Lengpui airport hi nen chuan hei ah thlawhna vei vak leh motor han eh sul pel ang chi te pawh in tam hlei khawp mai inkhan lo hiat hiat khawp mai hei Lengpui airport ah chuan a tam berah thlawhna pahnih te. Hi ding a kan hmu a chu chu ni deuh mai a alliance air leh indigo te helicopter te chuan rawn tum ve leh zawk chang a nei bawk a chutiang vel chu a ni he delhi chu international airport te alo ni bawk a a pui khawp mai darkar khata thlawhna za vel insul pel anga chhut kha a ni a. Hetiang chuan mihring in hnam hnawih employment ah a tha dawn khawp mai employment generate nan mi nan hmuh nan maw tower control tower san that hmel khawp mai. Tikhan hei. Aizawl chho tur vel khan thu nghek hnuk mai a chuan ahh phone an khawih sup sup mai mahni phone theuh mai kha chuan awm pet put mai a ni tihianin gate number hran hran ah chuan ahh kan intlar nghek nghuk mai a ni thu nghek nghuk mai a ni pui khawp mai. Airport check in vel tih tur hian hma deuh hlek an thleng ila muang mar hianin a hmanhmawh ri but lo hianin check in vel hi ti ila chuan a hahdam thlak duh khawp mai. Vainui khawi enge kal dawn ni gate number 32 ah kal tur kan nia Aizawl chho tur. Umm khan ah Lengpui airport kan thleng leh tawh a darkar hnih kan thlawh hnuah chuan hei red fort chhung lama ah thil lem zawrhna. Tunah hianin Delhi Sarojini. Sagar market ah an awm mek a Kalkat lama an new market kan tih ang tho kha a ni hei ri lui lui mai tam khawp mai thil pawh tlawm ngang mai ah earphone leh smart watch phei chu custom atanga kan nei an ti mai a tlawm fia fia khawp mai a in print ah chuanin singhnih sang thum kha zangai min lei tir thei a min dawn char char a kan in dawn char char a pawisa nei lo an tih hnuah zangai min pe thei hram a ni singhnih sang thum in print kha apple company a turu khawp mai a India ramah a duplicate an lo ti ve leh pawh chu a ni maithei a ni mahse duplicate pawh an chhe tlawm hrim hrim a ni helai Aizawl velah khatiang airport kha chu zanga man kha chu awm lo a ni a hrui nei earphone kan tih ang chi hi hei hi zahnih te za sawmnga tih te an chho a zanga chu vang khawp ang khatiang a earphone ah chuanin. Kawlh kha mi zawng kha kan video chawh tawrh tih chhuah tur chu hming lian khawp mai teh se.